Mihring hi chak viau a inngai mah ila, ramsa min tina theitu an lo awm teuh mai. Chung zinga pakhat chu Blue Ring Octopus hi a ni. Mi thenkhat hi chu an lo danglam thei viau mai. Tunlaiah chuan in lama ramsa hlauhawm tak tak kawl te pawh chhan eng emaw vangin an awm ta nual mai. Nungcha a hma aia hlauhawm zawk leh kawlh zawk hi kawltu an awm ta teuh a ni. Multicolour Octopus Octopus rawng chi hrang hrang nei hi Bangkok ah chuan a tam chak hle a. A bik takin Blue Ring Octopus hi amah erawh chu he ran khawi vawi khat seh lek hian minute khat chhungin mi a that thei. Nimahsela heti chung hian mi thenkhat chuan risk an la la ngam tho. A hmasa ber atan a rilru put hmang a zirin he octopus hian a rawng hi a thlak danglam thei. Mahse octopus hi pangngai taka a awm erawhin hriat hran theih erawh a ni lo. A rawng hi a paw rawng emaw a eng dal lampang a ni. A thinrim chauhin a rawng hi tiang hian a thlak danglam thin a. Thim zingah pawh a eng thei a ni. Nimahsela mi tam takin an theihnghilh thin chu a rawng inthlak chhan hi a ni a. A thin a rim vaih chuan amah khawihtu chu a bei mai thin. Hei hian thihna thlan thimah a luhtir thei che a ni. A tur hi Indian Cobra ai pawhin a chak zawk daih a. Chutih laiin chawngkawr tur hi khawvela turah chuan A hlauhawm ber te zinga mi a ni. Blue ring octopus hi octopus te tak te, mihring kut phah tiat lek a ni bawk. He octopus puitling hi centimeter 25 sei ten an chhang thei a, gram za rit te an ni thei bawk. A tlangpuiin octopus hian chakai an ei thin tlangpui a, an tur chu eitur man nan an hmang thin. Chakai chungah hian bawkin a tur chuan zukin a ei tur chu a ti zeng ta thin a ni. The Thorny Devil Thorny Devil hi reptile danglam tak mai, Australia thlang lam leh central lama cheng an ni. He laiking hi a mak danglam tak zet. Han en ve mah teh. Centimeter 22 a sei, hling tawi leh zum tak nei. A mit inkara ki nei. A lu leh a nghawnga thil zum hi Spanish collar nen a inang a. Hei hian a lu phek te tak te chu a ti lang lian. A taksa pumpui hi hling chuan a bawm khat vek a, a ke tawi te leh a dul thleng hian hling chuan a bawm a ni. He nungcha hian sandy loam soils, sawntlung lei chu chenna atan a thlang a ni. Leiah hian a inphum bo vek thei a, an chet ranna hian an taksa phek tak hi Vaivutah chuan awlsam takin a luhtir thin. Engvang nge ni ang? Engvangin nge hetianga ramsa hlawhawm hmel tak hi leiah chuan a inphum bo thin? A nihna takah chuan he laiking hi a hlawhawm hran pa lem lo. Fanghmir i ni te nih lem loh chuan. A chhan chu ni khatah fanghmir sang tel he laiking hian an ei thin. Fanghmir kalkawngah chuan inbeng belin An lei ban tak hmang hian an man thin a ni. He laiking chungchanga thil bengvar thlak deuh awm leh chu an lu lem hi a ni. Hei hi anmahni beihtumtute laka an hman hreh miah loh tur chu a ni a, beih an tawk te anih chuan an lu tak tak zawk chu bu hniamin Thorny Devil hian a nghawnga hling awm chu ti langin hmelma te seh theih tur chuan a ti lang a. Hei hi amah chhanhim fo thintu chu a ni. Hei hi Thorny Devils hlauhawm viaua an rinchhan pakhat chu a ni. Awlsam tea rin mai pawh a awl ang. He Thorny Devil hian kum 20 chuang te an dam thleng thei a ni. Brazilian Wandering Spider Brazilian Wandering Spider hi nungcha hlauhawm tak chu a ni chiang mai. Hetiang maimawm hi an kawl em em a, hlauhawm lo thleng tur laka an tlan chhe lo tlangpui thin. Hmelma an lo lang a nih vaih chuan he maimawm hi mahni invengin a ke sei tak hian a ding a, a ke hma lam chu a chawi sang thin. Mihring an lo kal hnai a nih pawhin Brazilian Wandering Spider hian. bei a lo tum thin tlangpui a, seh an lo tum thin. An tur hi a hlauhawm em em a, a tur hi i taksa a lut a nih vaih chuan luak, dehydration, leh thisen kal a tih chak bakah a ti zing thei che a ni. An tur hi an hmang reng bik chuang lo. An seh dan hi dry bite tia sawi a ni a, thisenah chuan bacteria chu dah lutin natna a thlen thei a ni. Hetiang maimawm hi Argentina hmar lam, Brazilian Central leh chhim lamah te an cheng thin. Ram dangah box chhunga balhla awmna hmang pawhin hmun dangah an awm thei. Hei vang hian banana spider tih pawha hriat an ni. Entir nan kum sanghnih sawmpanga kum thar chawlh an hman zawh veleh he maimawm hi balhla karah France rama khawte takte Passe-ah chuan hmuh a ni. He balhla hi Dominican Republic atanga lo kal a ni a, hei hian tualchhung mite-ah hlauhthawnna lian tak a thlen nghe nghe a ni. The Alps Caterpillar Pangang hian mi thenkhat ngainat a hlawh vak lem lo va, a chhan chu an lan dan a danglamin an ngeiawm em vang a ni. Nimahsela he pangang hi chu A duhawm phian thung. Mahse an sawi angin vawikhat hmuhna lan dan hian mi a bum thei. He pangang hmul ngah leh duhawm hmel tak hian mipa puitling chu na tawrh avangin mittui a tlak tir thei. Megalopyki opercularis hi vawikhat khawih chuan kan sawi tak kha a thlen thei. Zang ruh tur hlauhawm tak chu he hmul chhah takah hian a inphum a. Khawih ringawt hian i taksa chu kang ang maiin a awm tir thei. I khawih palh hlauh chuan i kut kha vura deh hmasak ber a tha. Allergy damdawi ei chuan thak leh sa huam huam chu a tizia awm thei bawk. Thawkna lama harsatna leh thak lutuk zualpuiah chuan inentir a tha ber awm e. Predator X Khawvelah hian Predator hlauhawm tak tak an awm teuh a, mahse vaneihthlak takin a hlauhawm ber ber te chu tunah an dam tawh lo. Pangolin chambang kum maktaduai 77 upa chu Arctic-ah kum 26 nipui lai khan hmuhchhuah a ni. He nungcha sei zawng leh luruh denchhen hian a hming lemah Predator X phuah a ni. A sei zawng hi meter thum niin a ruh la cham bang atangin scientist ten he Predator X luruh hi an siam chhuak a ni. He Predator X sehnat zawng hi square centimeter ah metric ton hnih leh point thum a ni a. Chutih laiin khawvela awle sehna ber hi square centimeter ah metric ton 0.17 a hniam a ni daih thung. Scientist te chuan Predator X sehnat zawng hi a hnaih theih ang ber tura an ngaih a ni a. A ha tam zia leh a ha pakhat ringawt pawh centimeter 30 a sei tih kan hriat hian a hun laiin Predator hlauhawm ber te zinga mi a nih zia a tarlang a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni e. Video hi like lo pe ve la, channel hi i la subscribe lo nih chuan khawngaih takin subscribe button kha i lo hmet ve dawn nia.